ใครเล่มาเบียกัทนทุดาคอมชาแนลชวนินจีใบกันรอนบุกมาสเลเวกเจ้าอันนี้โอเลนิสานลำบุงสมทุมปรุกนาอัตบกันขาดดานข้าอฟูตัดเชียลวะขมีข้าอดิกเลวโซกันนี้อัตบขาดดานป้าไงอดิกทับเชียร์ซาอมเวกะมาเซเอดิตนาอันนี้เลวโซกันเลวเตลปะละกันเลวเอ็นนนโตสีลวะติขานฟูโลเดวินอัตบกันรอนขาดตานี้ข้อไอ้ตักินมินเลวเครเทียมรามตูรินการอนเงินตักเมวเจ้าอันนี้ตุนนัวฟิล์มขุดผานานกันเหล่ามังโตโดนเนียเจ้าชุมมีบิกภาษาชาขวลกายบุงสมทุมเละภาษารีนะเจียกตูลลเตนะเขียงเตหลายลำหุ่นนมไล่ตะกสิปุยขอรอนได้ลูตูเตจูตูมาได้นายปอวากชวกอมเลวตับตมสีปุยขวเตจวนอันเลวมุเทวมายอันรอนกัลมาสักตุมาอันสันสินงดปอถิงหิลรัวลานิเลวบงเนตูเตงอันนี้จวนเลวเรลมนาสมัยตั้มตักจวนอันซุงเบยสีนาสังตักนินตูนอันฮาร์สัตนาสุกียงตัวรักขวานูรอนฟวยลูอันนี้ไงปออันเลวริงมานะริลรุดอยจวลเดวเตอรอจวนอันซุงเชียดนารอนเบลชาตูรอันนี้ไงริงินเอ็นปออันเลวเอ็นทั้งอัมเลวเฮียละขวาละจวนชินจังอันเรียดไทยเดวซอกอินริงินอาปูเตอินาจวนอันหันลูดเละตาพอตาอันริลรูจวนเริ่มจังอังเละอัตุลดานดานาทหันทอไม่ปออันอินเปตลังเละไม่มีตั้มตักโลทีร์ตูเตหอยเฮร์ปอจุมุโลเดรินอันกัลเงงัลลมไม่นี่จันรีไอขมาลลบุลทั้งอันเจ้าชุมปัสสาวะเต้นอันตลางอันรอนกายนี่ที่อาหารเรียดเวเมวจวนทินริมนาอินอาบัวงาลุบไม่อันเขาบวยน่าปอเฮียนอันนี้เฮียนมวนพูรานิไม่หลงโมติชัวทินลุงอาเลียนเละไม่อันนี้เวบกะอันรอนกัลมาสักปอคันสีหัวอินอันขวาติบวยลายนี่ตัวน่ะอันบวยมังอันไล่เครินอันรอนลังเละอันนี้เสียอาเลวหัวซาโตนักลายินอาหัวนัทสุอานาสเลสวลตะเคระไม่อาริลรูจุดลังตะกหันโซอินตีดานตูร์หันเรลดอนเซลาขวาลปูออมเวทัดไม่ชวนอดีบเละไม่เสียทินโตเซตัทุตุมบูร์จุงินอุปาราเลียนเนนชวนอันอินมิดไม่รุละอุปชัววปอินอันลัลปาบรวงนิอมสุรินซอนเทียมเวปกินนวมเลวเพย์ซงอติวิเอานาอตุปาเตตานเวงตัวอันนี้นัดเซนเนียอินเรียดเวียวางินดวงติชาลุยนอินเทียร์ฟิลิมจูอาตุมบิกเบาเหล่าทงนักินเดวาชวนลลบุลทั้งอปอชวนอาริลรูเซียมเฟลินอุปชัววัตุเตชวนกักขัวอันรอนได้ลูดเละงัดอันนี้กันปอยันคอยเสาไซเตงไอตัวอินอันปูวางเฮตเดียงมินรอนปัลโฟฮิกับหมูเทซองปออันนี้ละเฟกันเลยดูดิกตักอันนี้ตัวอุปชัววปออีตูเตจุงกุติเล็กไทยดอนละวันอีชวนมินชัวสันเทียงกาลลอินโรเรลติทวนอบไทยตูอินิเทียดูอีทั้งเทียอาหารติฟิอาลองตามายอุปชัววปออารูกาอินบวชใส่เวอานิทวะบวยบีกใจเฮกโลอันเทียมโลนะอมเมียละวะเกนี่เฮียนกันหมอเฉียดไหมไม่นี่กันจุงกุดทากโลไทยลวินกันเสียมาลลปาไงตัวเจียงเตะกันกวางเหลากันนรันิเล็กจอกเหลาโมอติลายชวนอาศัยจอปอมากมันลวินอุปาราเลียนจูอารอนวินตาทดมายต้องกำเรียมตักตั้งเนียนอันริกล้วยตากาชวนอุปชัววปอชวนลลอินจูอชัวสันตาขวาละเตปอินอปเตเตเลจิกิชุงเตจูอันหันโลกวลเวปกะโคลายมีเตยวักอมตะโลจูอันซาเลนพาอินอันทิลติชวนอ่างงนัเลติจูอันมุเรงมายจีกิเตอินาโปอันอินขัดินตังวาลอันเรียกเวบงเนนจลบุกาชวนเรียกตูรินอันกัลตาจลบุกโปอัทอลเลมายบรวกดังลำหันเสียมไทยเมลโปปุลมเฮกโลอันหอยตังทราเวกมายควอลบวนตีลำอาอินเองเหลาเทงเลอังตีง่ายจางินอันเมงการลบะขวาละเตะรอชวนอันกัลหาชวนลามินอันมุตะทั่วย
kar lova an nar ngal kak mai hloma khuala chuan thom ron om le ngei se tia angai tua mek lain si puya chuan chhuma ron jing le ta chuai mai lalmual lama ar ai tur po om to heklo in hnuaya vok pui te chu an ron ngek ta rong maya chhum jing chuai chuan pumlu zet mai ri ma keng tel le ngala kholaya chuan engma hmu tura om der silo ma se vei thum tlut thom chu a om deuh reng maya chutia thoma ron nat po le lian lula te chu mutui zual savin an hna ring sau mai si khotual tlangwal te pon malak dan tur ruah man na nei chuang heklo an mi khwal te han kai tho ngot chu ni thein an hrebik si lova veng mor lama chuan ara ai von mai nen chung tin mai chu an chunga poi engma thleng lo ram tura du thu samol mol hlomin zanlai pel roka chhum zinga kian ma lo chu muhil thearam po an om bar lovani e khuala te po chu jing ma taka thovin engemaw poi pang khoi tur dap tumin in laman pan vata munmu muthalo ti riat tak mai apu lua kel sam to bum to mit meng film set mai thin chu alo meng phel ve phang maya khuala te an ron lan vele chuan taite in tan kan khua hi ahim lovani in siam ula liam phot mai teu kan kho bo ruang la heti lai ani ne ti in an lalpa thu te chu sep ti tet nei lovin a han soi bapa khuala te mela chuan danglam na te vak mu tur a om hlei lova khuala chuan kapu kan khua lo pem ve to mai ro he khua hi zong a chen fak om zui nek lovange ti in an chan chin chu abula tangin a han hril fai ve ta leng maya apu mak tilu tuk chu alo chek tlaka aril ruwa siam fel ngal der ti riat zet mai hian ole kei chuan eng po to kila poi ti na ka nei to hau lova ka tu le fa te tan ma karon la anga atam thei ang ber ron chan chua po katum bokang a han tia zo chhum tlang zuan turin aril ru chu a in pe ngal dera in lalpa hne na po kan ai o in tong min lo nei sak ta mai ula a bongborin kan ron thok chuak ngal mai aniang chu ram tuk ma nge ya malak chi ani sia a han ti sui zata khuala chuan ani le kapu tuna hian chet kan han tho ve hlak don em ni zamna le hupur na tel hlek lo hian a han tia apu chuan ni lo ve kong kan ti nok mai lek po ani theya kal ta wang phot ula atul na in ala ur thuta hrimani le thu ran ni ro se tun bo ruwa ka zong tuma pon an ron top lovang cheu a han tia khuala chuan apate te lo nga chu adu viau lain apurem ruan na han kal chu ni thein a hrebok si lo ka pate te chu ikuta lo om mai ro se ani le kan kalamai aniang chu tin an chua san le ta khuala pu thu chu an be sei lo lam dai ani mai nen si puya chuan boruak lian tham tak han siaman du hle lain phurvak farhan lo chuan an liam ta naka apu soi angkhan an khua ron pem tur te tan kong an ti nok lekani theina chen a om ve bok nen ngoi ngalin an kal naka heti lai hian zo chuma po tui kwal tangwal rual mi khwal an lo thleng ve meka lal do phungan an ngam lo zo chum pasal thathu khapal zam ngam hek lo le serwal mai ba ka adar buro em mayaron ken tira kar hla tham deu nen in tinin bu phur khat theu han chung tur chuan buaina don mati in sial an tuk zat ba ka sial panga le adar bu nen zo chum lalpa ngai thiam na dil turin atlangwal te aron tirani chuti mek lain uparu ma poin rem changa ron song ve poka tui kwal khoza ve ai ma tamin zo chum tlang ron kai an du thule zo chum lalpa za ngai na dila antan mun siam sak ram tura ngen turin thu aron cha aru ve poka aruk chu ani bok na tui kwalin tam zok dai an ni awangin an thu hi aru thei to meu lovani an lalpa du dan phei zong ani hau lo na in
han in ep thua po atam zok le ding chang zok tur an ni hiala wangin boruak harsa an nei meu lo zok hiala uparuman an lalpa ani anga za le thu hnuai rol chungin atum dan le du dan chiang tak chulang sar lo thei ang ber le boruak ti so sang lo tur zong in akal pui mai zok ani lal zamana le au pa te pon thataka lo dong songin zo chum hian wang lai mang chhotan tak tak donin alangta lal zamanan ngak hlel taka alo nga khwala te zin po an ron ho vele ta jing ni chua sara au pa te nen khwala te thian ho an hruai boka an kho chuan chung sathar kham ne na an in kara mual sang lai a hian khwa chuanin an ding tham maya lal pa chuan hei kan pasal tha te zara himna le thamwa na be sein kan chipui ten min ron bo mek zela an la ron pung zel don ni po alan ta ka chuan kho zau dan tur ruam man na fel tak kan ne anga yani tin a thirna te chu a han soi ta dapa upa te pon tuitlan tur tha apoimo an ti thu le chua chong lama inzar pharin korpui tuitlan thei zonga ommaya tha an ti thu te chu an han soi ve boka an khotlak lam hi chu kham ang deuh tho maya ram rem lo ani deuh maya chua lama inzar thak zel mai lo chu kong danga ommeu lovani lalpa chuan khwala chu tong turin a han phut lui ve tlata ani chuan kapa kan tui khur mong lam zela po hian inbox tha ila tuina atam tha zel zoka kan tui khur te hi kan nun na nara ni awangin kan hum hal uluk ero angayang kan lo ni thum ta deuh viawani phei chuan dai kal na tur lam thlenga rem ruan na kan nei po angai ma na a han tia an nui ho dar maya zampui pa le upalai ve ta te mela lung oina le midang mangai na ron eng chuak te chu mu avanuam tak em chuta khwala vek chuan keini lam hi khoro pui tak ni tura kan lo in buat sai atul ta ber zo kan hi si puya tang po hian keini zat zetin min ron bel lawang ti po soi thei ani love kapu khan lamkal in tirna man po ani lo hi in lalpa hne na thu min lo thlen sak mai la kan rem chang huna kan ron duai chok ve mayang atia ti in a han soi le a chuta meu phei chuan an mel chu atak ran hloma an omna atang chuan an khua zong le a che vel chu alang chiang boka tong beng cheng reng om lo hian mitha an mu phak chin a in khat mup tura han suang tu in an ngai tuana chu ading tlang hle ani lalparil ruwa chuan heng zong hi khwalaril ru chuan na satakin aswang tua thin ti le a khua an ron bo don ani phei chuan in rel bol na lampo film khur hle angai dan tur te chu alo chut ve meka ruwa man na fel fai le zol nei turin au pa te mai baka khwala chu apoimo hle donin angai mia maya angai dan chuan heng hun thlenga ngai tua na lo seng thin tu chuan engki marua man fel thei berang ti chu apom dan po ani pol ku tha aron wang laia ar kai den zan aron thlen meu chuan si pui khwa po rei tak mut tua thangam lova om tir tu zan lama thom rap thak tak le boruak ha thak set mai an tor thin chu are ta duak maya an mang an na pia hian pasal tha sang man ateron ho nu a meu po thila dang lam thei reng mai si lo ani hi chuan khwala te thuru kharon hreve ngalin malang na anei zui si lawa chang dang po kan thei lo le ka lal le upa te an omlain an boruak tlan san dua an khopem chua san du tu ten ma an la ve thunga lal beng thleng lem lovin pasal tha sang man ate thu le hlangai changa in kaw po an tam to reng ani tui kwala tangin uparu ma ho chu an ron thok tamup maya chung ko za le somnga te meu mai an ron ni a tui kwal mun ngak chu in somruk emovel chau adni ta thin ur te ma se an pen tur chu dal ngam heklo an ron thlir liam lo thei ta lova khokhat khothar kai ang mai hi an ni a korpui lam te in an inzar phara
zo chum mi puila in an lo lom thiamin an in chom dol thaboka karlova in ading takhup mayani korpui mual mong lama tanga lal mual chu hla tham tak anita lal zamana le khwalan aru ka an soidun angin uparu ma chuan an ni ho chunga chuan mo aphuranga fathang chan ve a hne na hian helai mual bo tu zong te hian an chung bokanga zolbuk po a hranin an din donani polku thamang lam thlenga an tul boya an in pe thokhat nu hian tu khat chu khowar ma dain lal in chu tlangwal ral veng ten ron thong in lalpa chu an ron kai thowa dar zowa tanga tlangwal pani lo tan te thuron ken chu a man mo thak em bok alo ni lalpa chuan an tlangwal te chu zolbuk lama atir liam zui ngala leilunga lan thei ma atangin ral bei tura in po cha in an rit arum mai le khwala te chu lal ina ron thleng ma sa in dar zo tlangwal te hne na tang chuan thu an han ngai thlave ta khwalan thil om zia a han hriat meu chuan a thina ron alve ngal phat mai renga man mo atul zia mu in lalpa ma a meu po tong chok ma sa a han tang ve ta kapa tlangwal silai puchin hruain ma kan lo wa hruayanga man mo lovin midang chuan min ron zui mai sela nu nau tan pui turin tlangwal zong churon thok chok mai se a han tia chu ti lai chuan tlangwal ho po mani ral thuam nei that ber nen lal tual chu an ron thleng hal zunga lal lu ka chuan han chuang chuakin lalpa chuan zo chum tlangwal te u kan tan pui na ma mo tu ten min ave kan thei top chua kan thei na te mang turin keini zo chum mi pa te hi kan in pe rengani mi pam ham le chapo te chu nu niamin chum chia le tan pui ngai te chu heta ron hruai ro kan nei thaber nen kan lo tuam hlomang ti in fuina thu nen thin lung hor zet mai hian a han soya kan tuana fum lo nan man mo lo tlan ma sa turin silai fung kol chin te tuna liam turani midang chuan kol en huna kan zui veang dar zo tlangwal te kha lo ha chol ri sela tlangwal rual zinga muang marin in la che chuak le don nia a han tia zo chum tlangwal silai ron lek chuak chin mi som ni chuang lai chu an liam zui ngal dora khwala te thian ho nung zuya ral do tura an han chuak ta chu an phur hlom kheramai an thin lunga hlauna lam a in phurna hlirin an khat zok maya chu chuan chakna apena sabok nen mei cher phe hlokin an liam puata an zinga chuan bia ka po tlan ve zakin ami ngai san em te kianga rala han ma chon ve mai tur chu ahlim em maya mei cher enga po halang tha in a then sak reng mai ani khwala ten helam kong hi chu an lo zo tlang nel viau to bok ne ma hruain an liam puata an zinga hian pasal tha phunga le a then om te an tel ve lo hlau mai thung an ni zolbu kai ve to lo te chuan thoman hriat a lo tlai deuh nen khwala te rual an pol ve man ta lo hlau chu an ta na fu viau zok ta ve ang an ni ang kum chir liam tam ve tan to chuan tlangwal thalai ho man mo liam ta puat mai te hi zong an phak ve to top lovang le he buai na ron chua chan chu khwala pu howa zo chum tlang ron kai tum si pui khwa le tuite an han in hor khoma an in pe meu chuan in za chuang lai mai an lo nia tam tak chuan an lalpa su khle ka wangin an ril ru chuan zo chum khwa pem chu on hlema se an pen chuak ngam lo zo kania pasal tha hrang mana thazar nuaya engpo huama ron kalta te chu lalbul thang chuan thin rim zetin han thlir liam hram ma se azan mu reng amu hil thei ta lo maya atu ka chuan meng sen rumin a thu tum hluro mai ani au pathen khaten mani khwale tui an chen pui thin te ngei ral uma han mai chu an hre tlang ve boxi tin an zinga pasal tha hrang mana le a thui hruai te an tel mia wa wangin an zuam meu boxi lawa rorel mu mal po an nei thei lawani lalbul thangaril ru ero athim mup mai sia
mani lo ma aro puina ti zual tura ma thlir thui tak nein aro rel na zawa tum mek lai ani ne an tun lai bo ruak ton te nuai hian hlimna a thlen mol si lo ni chu han hmang ral ve le ram ma se azan ni na po chin khat ma a chin le tak lova chuan a tu zinga tlang au paron au chuan ral kai chin song song mani ral thuam nen lal muala chua khom ngal tur ti anita au pa te po aron to hek lova a thin rim na in a ur tluani perang chu adu na chu huai sen takin a bo tarop mai ani atlang wal ron pung khom te ma chuan mel buai nuai chungin ading ul maya arol ring zet mai chuan kan khua chua sana kalta te hi wa ula thate te aron le du chu ron hruai ho in thu oi lo te chu a me pa in zo hlek suang cheu a han ti ta dum maya a then chuan phur takin an lalpa thu chu an bo zuya then khatero chuan an lalpa mit mei ven wang chawin an chaw ve thu upa chuwa howa bongbor se takal te chu ni la in thlauma se dar zo ramwal an dai lu chau tia an wa phak tamai renga ma se an zinga pasal tha rang manate an ommia wa wangle ma se an zinga chuan pasal tha rang manate an ommia wa wangle an lalpa thu anga hruai kir tum chuan ma an han la ve phota chu hun tha chu pasal tha rang mana chuan bo pel hau lovin tlangwal pahni chu dar zawa tan puina dil turin atlantir tangala dar zo lal fa pari vunga chuan alo hriat vele an tlangwal pahni chu zo chhum lama atlantir sui ve ngal boka an ni chu ral thuam nen pasal tha rang mana te omna lama an liam sui ve ngalani pasal tha rang mana chuan in ral nop thua chuan an chana chedon ti le nuna win an tuarna sadona ni ti chu a ngutang veka chu wang chuan khomuan dan alo dap rama ni khat lek po kal le se dar zo khua chu an lu thei to mai tura ni lain ngo hnuaya chuan an chunga enge lo thleng don ti po hrelovin kolok takin hunan mang mek ani sia zo chhum tlangwal rual chengrang choi chin ngat mai mi som ni le pahni te chuan ha reng soi lovin tlang le mual te chu an liam puat maya ma hruai tu khuala chuan a thian pa le a unau pa ni bok ora la chu tha a khan talo hle ti po chu a in hremaya khuala phak tu ma tlangwal rualin thei top tak me wan chua lain ra la chu khuala hnunga ha mel lang hlek lo le aril rumil tok poin akal lo ti hriat zet mai hian a hoi thuak reng mai thunga ra la thanga dan tura hriat thiam pui mia wa wangin khuala po hian ral norna po chempui alien le hlok zok ral thuam mang se a thataringa rala hian a thanga dan hi tuna mai hi chuan ala hre chiang lo zoka khuala ril ruwa chuan taltum han lek sela ral ho tan ne ka har ber mai in aringa hun tha an nei huna la en chin ngei po atumani ni leng le zan khua an han tlan ta ngar nuwa chuan dar zo chu khofing cha rual velin an thleng ta dera pasal tha rang mana po an ron chua san tak si pui pasal tha le tlangwal an mani ron tu te chu an tam ema wanga mang angril rutak le nu naw te him thei dan tur ngai tua chunga kan lo in ron kho mange ti in chemsen lek lo zonga lo ti khomuana tum ram lain dar zo lal fa pale an khotlang walte an ron lan ve ta ka khan nu naw te chu kholam pana kaltirin ngo hnuaya chengrang an autir ta dum maya khuala ten dar za van ron thlen hi chuan nu naw ho point him takin kho chung an lo dai lu to si pui lampo dar za van ron in rol ve ta ka chuan bo zui chiam du talovin ril rudang an neya an thom hria tur po aum zui talo khuala ten dar zo dai an ron thlen lai chuan leilung po alang thei ruai to dar zo ral ven bu ka tang chuan pasal tha do ru ma o hian aron vin thata khuala chuan lo chhon varin pasal tha do ru ma pon khuala o chu alo chiang ve zet mai boka thatakin an lo dong song ta thuaya
khua la chuan thil om dan a han zota pasal tha do ru ma chuan si pui nu nau te chu an him to e an mani ron tu te po hi an thom hria tur om lovin an re zui ve ta boka ti in an chin chu a han soi thuaka kho chung lama chuan an chho ho ta dar zo lal ina khwalan apu te ho dam taka han mu chu a thove huai mai si pui lal pa thil ti dan makan ti thu te chu han soi khomin khwala chuan si pui chu kan vadai thleng lo mai aniang chu aron ti ram mak ta ka chuan lal chung lura le apu po chuan soizom le mai tur an khe to bik lo lal fa pari vungala an bula aum ve reng poka kan sangoi zon pui te nen mel ma thumun kan ne ani mel ta boka om dan wazir tir hlek chu a thangotang khwala te bula han talvel chak ru tak chung hian a han tia lal chung lura ngei po hi si pui lal pa in aron dor dan vela khan alung ni lo sa ve viau mai ne a pasal tha te mai ba ka khwala te an oba chuwa chapa pasal tha rang mana te an la om cheu bok ne lal bul thanga hansil na hun rem chang tak ni po in a he ve boka ralan rel zui chu ani le ta ma se he ti la hian pasal tha khop thanga kai ruai si pui mi paral kai chin song song te khan ngo nuaya upa chuwa wale a ho te an ngai chan laya dar zo an ron in rol ve ta ka khan nor boy zui du lovin in thiar fi hlim ni om takin an re zui ta dai kha ania ma se chu ti maya an kholam pan chu an lo tumbik i kholo dar zo chu helin pasal tha rang mana ten an ron palna lam tur ni nge ya an ngai zo chum lam khana tan mun siamin lo hual be vek zok an tumania pasal tha kho pa chuan anaw te hne na chuan dar zawan tel ve chuan kan ta na har samai mai dona keini po kan in lo then pha thei hialang chu wangin kan lo tlan khalanga pasal tha rang mana te hi an in rin lo lain kan sai chilanga an ni kan da that thei phot chuan kan hruailet le thei mayang ti in fing taka rem ruat na siamin ruang chai che thlang na tur rem chang song in an kalta ani tlangwal pahni te chu chin bia lo mit mei reng turin ada mel malam te chu in mutir hlek lo tura cha in upa chuwa wale a ho te che dan lo thli thlai turin atia an dua hian hlo cham mayan tumbik lo na samai mi paral kai chin la zathum te meu mayan nia silai fung som ni chuang lai a ther ve huang mai bok ne an duna ti hlotlin han tum ngam lo tu rual an ni lo ve bokani an ril ru chung ril a in chen lo na sa deveti mai phei zong ani e ni aron chua fel meu chuan thumum tak nei to in khwala te po an in pe le to hle a dar zo lal fa pa le tlangwal som thum la in an zuyanga pasal tha rang mana le a thui hruai mi som an tel bokang si pui valu chua lo chu an tum don ta ani khwala pu te chuan dar zawa an lo nga kanga zo chum tlangwal te an ron thlen huna lo in chir chuak vele mai turin an tia thlasik wang lai ani nen ngot nuai han chet vel po vun cha angai to hle a ma se ral do tura pen chuak te mela chuan an ma har sat na om te awanga zam mel reng mu tur an om lo khwala pate chuan ma a hruaya mi somruk zet mai silai fung som li chuang lai nen an han kal tho mai chu an lam tang ni awan nuam ngai em vele chu ti la in an eb lam tur ni ero thil chak omani mal lo tuma ngai tua ngai le chom dol ngai lo thiau an ni mai ne tlang le muala an liam zunga cho nu thang her boya khwala pate chu a han tinga pasal tha khop thanga ten an ron phak na lai chu a han ko muwa an ni zathum rual set te nu ma chu alo bel hen hun mai renga an nu chu khoro lai tak ma ni sela an tam tham e ma wangin chui zui po a har lo hle mai an let le ni ngei tura an nu po chulai muna a top awangin an kal ding le tanala ma se mual tampo an liam le ma in si pui lam pan ni lo
kho chak lam tlang dung zo na nu ma chiang zet chu an mutamai le pasal tha rang mana ngai tu na po chu aboi ve tamap maya khuala chuan kapate he nu hi ngai tha mai chi ni in ka helo kan han zui chinanga an nu ma chian thei deuh na lai kan mu zui mai tura ngai bokila ril ru dang nein an la kho sa po ani thei a han tia ni po kola liam tum na in a sen phut to tia chuan an nu mu chu chir zuin an lim le ta zok mai le kho thim ma khet hian kor kama an rian na nu ma chu an pal chuak le ta zet chuan in tender lovin helama hian an lakal khom vek ani ang ti churin hlel rual lovin mi za thum vel khosak na hnu le mei chem na hnu te chu alo om the thua maya khuala chuan thil dang ni thein a he to lo si puilam hian an thil tum hi an la ban san lo to pani hi dar zo helin ngo hnuaya che tho an la tum ru hle ani nge yang a han tia chu mi dang ho po chuan an lo pom tlang hle a pasal tha rang mana poin phim khurna kan thin lungin pai reng ro se kan in tong thu tani chuan min tam hne na samai don sia an rin lo na lama tanga kan thon thei chuan kan ta na ol samang mei cher nen po che zui du lovila ta hian zan in chu kan tum toy ve mai don nia a han tia nitlak rual velin chachum te chu siamin khovod le dai tla vel la ka an him deu nan chang el buk an han sar sok hloma chuti chungin khwala te thian ho le lalfa pari vunga chuan an nu chui lai chu lo bi zuin tlang dunga an lo chuang chuaka thlasik khothiang kuk mai hnuaya kol sen phut chuan ral rama ome ti lo chuan an lungdi te po a hriat chuatir ve rau hloma heti mek lai hian si pui pasal tha khop thangan dar zo su thlek en thlatura ati te khan ral thuam ne na mi enge mozatin zing ni chua hnu loka an kholaman pan ni ngei tura an chuak chu an lo mu mai bik lo mi pui nu nau che chua tum oma an lan lo boka wangin pasal tha khop a hne na thu thlen turin an tlan zui ve ngal nal nala pasal tha khop po a thu hriat chuan a thong boi ve ngang mai in kha boi na hun ani lo ti hria in ruang chai che thak tuma an lo in buat sai na lama hi chuan mi tam vak po nga in a helova an ma chon tur te hi nu nau nen an ni dona wangin mi za po in an hup thei ngei tura angaya adang zong chu man mo takin ama ho ngei chuan behliang mun hun vela chuan an ron tlan len sui ta dora mel malamin an makhal miawa wangin khothim po in adang big heklo mei cher nen an ron phedor dor maya an ron kal zel ani chuan an bei sei lo na hmuna melma an ron pal chuak ngei don ti po hre bik lovin an khua an pan ni ngei tura an ngaya wangin kong laka buaina thleng tura an ngai bik si lovale khuala chutlang dung to pa thingkung sang zeta lonin khua a han chuan wanga mar thlang lam hla deuh taka dar zo tlang po chu alo lang theya an hnubi in apan lam chu arin dan ang chi ani an kholam panin lo tlan khalan tum ni nge in a hria tlang le ruam ngoin a khu chamdup mai a mu phak chin zong hring dum deuh hmul chuan angai tuana a hruai thui kher mai he ngo hnuaya te hian sachitin reng ten mani zia ang zelin tual an leng om sia in ngir ngok boile in negral tumna nei reng lovin an oma an ngai tu buai po ngai lovin an om na ngo hian ei tura pai vek mai ti te ngai tu in an ral te hre chang lo lekin a hoi veu mai ani aswang tu ana wa kwal zel chuan a hun kal to lama a hruaya tlangwal ni thuaya pasal tha huai sen ram lama thang chho pa nia hausak na nen kho chunga po mi en hniam bik ni atum lo thin zia te chu a han chuta tuna chuan milu atan sak ngot po chiar tham fe alo ni ta sial po a in hnuaya an om ve khap to boka laldu sak na nen mi dang ngai sak tu le dom kang tu ani thei tran der to ti te chungai tu in
thang chua turin tumpang chi ka ngai to ti te a hun thatam tak chural bo buain a buaya ni mai sia thang chua tura sapel na hun tha le thol po anei thei me ulo ti te chungai to in khua po hoi thei to hau lo khopa alo thim mup to po chu a hremu mal lo hialani a thian te chu han ngai tua chuak zokin a hmaba kal meka aril ru aron kir vele ta chuk mai tuma a han hoi kwa le chuan an hmalam ral hlataka mei cher ron de thua chu a muta phut maya a en reng lai chuan a tam ema wangin trau mei cher chi te ani aring ruma ma se alan dana chuan mei cher ngei ni in a hreboxi rang zeta chuk thuain a thian te chu a han ko hmua mei cher ngei ni in midang te po chuan an hre thewa khuala chuan an hnu chui lai hi an lo ni ani chuan an omna nen a in kok zon boka an mani hnu ngei an ron chui let ani thei mai ringa si puiral ho bak chu tianga ron lang thei tur an omin a hrelo boka an khot lang walte ni don se chuan an ron pan zong adik thei bok si lo an khowal rual te chuan alo bera tlai lam kha chuan dar zawan thlen ngei to aringani khuala chuan rem ruan na fel tak nei watangai ani ti hria in zathum lai an ni chuan an ni somruk vel lekin lo dang thei tur chuan phim khur hle angai don ti le a hau tak hle don ani ti zong hai rual ani lo khuala ril ru chak zet chuan an tlem zok hle ani ti lang lo to pa lo vau zam thei dan a om maya be se ya an hnu an ron chir let ani ring photila tlang dung a in ruama hual be a ol zok nge yang thang him lian lula nen ral lo veng zui ula kan thian te kan hril watanga yani nang ni chu mual dung top ruam chunga in ron tol let anga ta chuan kan lo omang a han tia an let santa khuala ten chanchin an han thlen meu chuan khothum tlangwal rual om khom an ni ve boka tam viau lo ma se lang lo lama in el rung na om ve bok nen ral ho tan han pal tlang mai thei tur mel reng an pu bik lo khuala ruam man na ngin chulai ruam ngei chu lo lam bun nan tha in an hria pasal tha rang manan anaw tele zo chhum tlangwal enge mo zat thuain an hnung lama tran mun an lo siama dar zo tlangwal tele zo chhum tlangwal then khat nen mel ma hovin ruam an ron lu na tur lama tran mun an lo siam ve thunga khuala le rala chuan kor ruam taka an lo ti ding thung don ani in hnial boina hun ani miau lo awangin khuala te chu an kalsan mai po an du dan chu ani hlom lo khera mai ma se khuala te mela in rin tong na na satak chuan nial rual lovin anor kalani ber ome lenglen ar khuan om vela si pui wal rual te pon an hnu chu ron chir let zelin khuala ten an lo nga na ruam chu an ron dai lu tranta pasal tha khuap thangan ma aron hruaya man mo aron kalan ni nen engma thil chik na reng an nei lo ve poka an mei pui che ni chin maya an lo le hlum tak rim le chulai ruama mei rim te po chu aron hrelem lo wani ang chu mei cherlek furin mi zani zet an ni boka an ron koi tha thluaya pasal tha khuapan kora ron dai lu chiatia Amazon lung pui sira thom chu hlek lawa lo ding khuala a mei cherin a hol phak lo chau vela a han muthut mai chu nung lama perlet dorin a phu chiang te man moaron tol thazung zung si pui wal rual te po mei cher tek chuain an in toksir nok tamaya khuala chuan asilai lek ko chungin hual be vek in ni to ka soi angin omang cheu a han tivin hal thot maya pasal tha khua papoin apmaron in lan chu thil dang ni lovin khoi molam pasal tha ani ti aron hrechiang ve taboka enge idua kan kong ilo kham chu le aron ti fiak ve ta thot mai khuala chuan in thi le dam in kar hi atle mania pasal tha ko mo bol hausu a han tia pasal tha khua papoin an tam na chu hrechiang hlema se ama mi chu a mu chiang tabok ne
nunga mi te an ron chen ma in nuna chan man ngei don ti zong a mutlang chiang khop mai ron in ti huai lui ram ramin si pui pasal tha te kong I kham ti hi in hrecho kang chumo nuni thla hlela ni chuan kong min lo kian ro aron ti vele a aw ki chuan thu nei na akeng tel lo ti zong a chiang ang mai thung chulai ruam vot rui chu al chuak phut thei turin a in mung na sangiang mai le khuala chuan si pui pasal tha ma zo chum tlangwal khothum pasal tha te ven na nuaya kading ani hi in ral thuam te in da thlak lo chuan in thi vekang a han ti vele a chungo hnuai ruam re rui chuan ngai nat omna atla cham chiang kheramai si pui tlangwal te la mei cher lek chungin an hoi ruai hlom maya an ma ni an lan chian hle la in an ni chuan an mei cher en chin bang mu ve thei hek lo an mei engin a en khal bok nen ngai ngam taka om har an ti tlang yang mai pasal tha khuwa patan po soile mai tura wang ania ti dan tur tha ngai tua chua tum ni om takin mun tin chu amel kwal hruk hruka khuala la chuan chemap lovin asilai chuan alo tin wang mai boxi chuti lai chuan khuala sira chuan ra la po churon pen chuak ve in si puya huan na awanga athin rim na mit meng chu mei cher enga chuan arap om kherra mai chuti lai chuan thim zinga tangin pasal tha rang mana aron tong ve ta khuala te hnung kor kam hnai vai tak mai atang chuan pasal tha khop thang zo chum pasal tha thu kha oi mai ro hual be vek in ni to aron tia chu o chu si pui lam chuan tu o nge ani an chiang na samai si pasal tha khua paril ru ero chu chuan ati buai zok tatlat pasal tha rang mana te an telani chuan in pe po ni se an zua du kherang em ti chu soi thei ni in a helowani chu ta ron tong chuak vele in nang ni hian kan hriam da in kan chunga hriam in lek le si long mo a han ti a khuala chuan I du le I hriam chu han lek ta che aron ti ta cher mai le mani omna hmuna tang thewin thin phudup dupin an bo ruak chu eng ti zong in nge a in her don ti an ngai chang thuap to mani hriam mang mai thei tur chuan an in ral ring tlang hle ani pasal tha khuap a chuan a ma mi te chu a chet khal don lo ti a chiang bok nen zamna tel hau lo le chemap lowasilai ko morin atin renga wang chuan amit meng chu adoi tanta afong vuan tu in ni e ti in abana ron pharta du maya an tong thom hre phak vek ma se si pui tlangwal a hnung lama mi te chuan kor ruama thil thleng chu ron mu phak ve hek lo chu ti maya han tlom chu an pom lo ve boka an room ve ngal hlom maya ma se atam ber hi an lalpa thu pek zom lo hre wanga kalmai tuna po an upa chuwa wate lo chan aya an kholama ralan kalni oma an khria ta wanga ron tlan le ta an ni ve boka pasal tha khuwa pate tan po thil ti thlip thlep na hun aum bik lova kholama tlan le du zong ron pen chuak ula mi za vel chu helaya pasal tha ka phunga hovin in lo om thungang a han ti vele aron pen chuak ta te kha an ni ve renga chuta khuala chuan ringzet mai hian si pui tlangwal te u in hruai tu pa silai bula hian in ral thuam te kharon da zel ro sang taka in mei cher lek chungin ron kal ma ula a han ti a pasal tha rang mana te po chu ron pen chuakin tlangwal rual chuan si pui ho chu an ting mit ta thua maya si pui tlangwal ho pon an ma ni lo chang tu te an han chua khoma an han mu chiang meu chu ral thuam lekin ngowan lo chuang ti an hlau le tu no hle mai silai phung chu ti zo zai chuan ron sai ron tangat se chuan an tan ti theiat le hle tur hi ani reng ani ole bung som thum le pasari na chu ti khan alo top vele ta bung som thum le pariat na min lo ngai thak sak le theu don nia